Don Shiat Lord Home collected by R.C. Apa Pumungat Hilton Mak Ama sain midang tan chuan lo om zonga ni lo mai theya ma se ka Hilton hetiang ti sapialam thilang hi voi khat ma kala tong ve ngai lo ne ka hlau lo tia ka soi chuan dot ka soi nge yang le he ka Hilton karon soi tur hi ka ton hun po arei ve viau to maya kumsang kha zakwa somsari palikum to na po kanol vek to no Christmas mang tura kanin bua sai lai vel ka Hilton dai to kha nia zan khat chu dar som pakhat apel to nuwa chuan kanina chuan ka kazen mi pa le kanaw mei chianin kanom ho bea thebol chu ei pain kan ti mai maya chu tianga ti pa chunga eita chuan dar som pa ni ri don roya chuan kau naw pa ka kazen mi pa chuan kan chuak do nange laldu po akhuwa lo har to anga tia heta laldu ati hi anupui nawaniya keini po chuan ole wa ho to kan lo ti ve maya polama chuan thomala tamin tlangwal omtual mei chem po mu tur chu an la nuk mai bok then khat gitar ni nala zai lang thom po hriat dur chu ala reng boka muntina chuan an ri chuwa chu maya kanaw nen chuan kanin tu bera tang chuan kanin en choka mi te chu an limin nuam chu an ti hlum khop mai thenom khobeng te po chu an phu suaw so hi ni ber maya keini unaw point chung Christmas urloka risuaw so te chu mu bengai tum chuan tu bera chuan kan dak chuak o lova achang le ponlama te kan wa chuak thul keila pek chuan a ho maya tia in chung kan lut le tur chi chu ka zante nu pa step alo chho chu ka muwa mualin khoma chuan in kaldon time ni kalo tia ani nu pa hi eveng chaklam panga chho tum me kan nia boina neu wangin an chho man lok lovani amai ro chu atlai khonua chuan chho len lo tumalo ni an kal tur chuan meron mu chuan local ro ron chho vela tinan nu pa chu meron soma ma se kanaw ompuya ngai bok nen kan lo mai ange lo han kal ro kalo ti ve maya ti chuan anni po chu veng chaklam pan chuan an chho ve mai bok dar khatari ma deu chuan pona kanaw nen halpu an halen turin kan chuak lea kom thlang tele an thenom no pang ho chu konga chuan oma an nuam ti chu an rak na sa to hle maya kanaw chuan chaklama an halpu hal en turin chawang en na tur thadeu ka hria chuta rang chuna lang chiang ang mai ti chuan kanu naw chuan chumelam pan chuan kan chho ta ni kan kal chho zela kan chho thui deu ta ka chuan ka parwal te kong ka pui kha lo chu ka muwa ka parwal te na chuan kan zuklu ta arei bak lo kanom nuwa chuan kan chho le ta ngal maya kan kholu ve na po chuan hal moi hal lai en ho chu an lo tam to mai tlem chu kan kal le a mun ran rana chuan kan kal kual deu sek maya dar khat le chang verik chuan kanaw chuan ka chuk to don timron nawa ke po chuan ole kalo chukang tin kanaw omna lama chuan ka chuk ve ta ni kanaw omna ka thlen chuan in lampan chuan kan chuk thla nga la ka parwala te po chu ano lamenga an kong ka pui po chu alo len hong hu mai ma se mu chu a chhuwa ve deuh to wangin tlo talo chuan kan kal tlanga in kan thlen chuan ina lutin kan muzui tangal mai bokani kamutna bul tu bere hi ka hong ngai chi alo na in zanina hal moyan hal thir pain kan hong tiang tin ka honga thla po chu aeng kung maya khothir bel po chu anuam khop mai muthil tuma ka hanin tin tua chuan dar thum chu alo pel thuak to zunram te thir lein ka zun zo chuan muthil tum chon rizai chuan kein lu khu ta pon lama thom te chungai thlain kamutaran maya dar thum le achan ve chu alari lo de wang
ตุเวรกันห้อยช่วงเลจูกันเชนมโนอาช่วงโปจูอโลละโหโลวะอากงกาโปจูอโลละอินกัลเชียบไหมกันเอาจูจงตุรินอัฐาวเวเลนิเงยังจูกงกาหงอาชวนนูลกาจวนกมุดนาลำปนโลกัลทอมกาเชเลตานีกมุดนาบิกฮีดาพิยันกันปิงดังเวียมูฮิจูอักมุดลังไทยบิกลวานีกันอินหน่วยจูกันเสียมเวนาอินตูมะลัวตูกันในเลมลวะเองเอโมบุงรหันดานานจวนกันมังตาเวลไม่มายากันอินฮีอัลลุยเวโตหันติมาอิลาอาชวดเวลฮีอังงอร์นาไซน์กันเลกันลาวฮิจูอาเรียจียนไทยคบมายาคุมากันหันินเลดเวลริงวตาโปฮิอันอินโซยฮีอาเรียไทยวิวมายาจุดยังขบะสุเวดุลดุลไทยจูอันิโตนีกันเอาถงโปจูกันไงทักจียนจวนกระเรียชุนจงวักดูตลอวะมุทิลใจเรียลกระตุ้งเวจันโตนีกระจานมูเร่งฮีเก่งลุกขุบเหลาจวนกมุหิลเทเหลาชีนะจุดยังอินลุกขัวกมุดลายจวนกมุดนั่นละมารอนกัลถมจูอมเลตากันเอาจงจูอารมณ์เลโตโดนาจวนกังไงมายามาเสนิดังจงอายถมอะไรกติวังจวนทิลดังตีนิกริงะงอยเร่งนาถมจูกะลงไงทานีอาจารย์นัทเลหุลชีนะมาเสถมดังเอ็งมากระเสติลเดียร์บกสีเหลาทิลเอ็งหมดจูกระเสชวกทุดมายากันเอาจูจงตัวนั้นชวกสียาอากงกะขารีโปกระเสเฮาสีเหลาตุงเงินยังกัดยาเก่งลูกคนปวนจูหงินกันหอยชัวกะตัวมาจูกับมุไม่ตลอวะกระทอมเสียดโปจูอะไรจุยเวมักไม่บอกกริลรัวจูอันกันเอาจูเอ็งติกไลขานเงลลูเลกงกะขาร์ทอไม่ปกเชลขานิเสียตีริงวจูมาเอ็งอาวักมาง่ายเลมเลโลจวนมุทิลเลกตุมตานีมาเซเอ็งมุนิกาเสียดนี่ทิลเอ็งโมไงชัดเราเดาตัดนักกันเอวังจวนกลุกคำเสียระกตาไลจูลุกคำนวยจวนกตาอินลุกโขเราจวนมุดกตุมตากะหันไม่มีชิงจูกะเบงโซนาเฮียนเอ็งมุนิเฮียนเชมตูมังเดาเฮียนอรนวดเลไรอิเซล่าถ้าสิขบวางอันยังตีอินเล็ดเลนกันไม่มีชิงเลงานมายาดาลีเปลโตเมอินหน่วยละมาทอมจอมเลตาอุยโนเตรักวักจวนกับเบงจูอลวนเนเครมมายาอาตางมนิเลโอตีนกันไงตัวอาจางจวนอาสามดานจูอาดังไดเรียวเฮียนกษียกับเปียนนุลมะกับไวขัดเสียนานีอาสามดานเช่นขัดจูกันกำทั้งเทียนอุยปุยปะขัดจวนหูละจวนนูเนินอันเอาเตโปทักขัดเวลายันนิโตเกนิโปเฮียนกัดูมาวางเลกันลมมาวางจวนกันปมชาวเวริงชีนะเฮมิจุมเฮียนอันนุยปุยเฮียนนูเตปันนิจวันเนียลมโปอันลมขบไม่จุดยังอันโทมาเรนัวจวนทอมดังฮีอรุณงาลจัดเจละกสอยเทียมดานเบอร์จวนตัวมอินเทมริมตะกะทิงเพลอันจุมชักรีฮีอังกติเบอร์มายามินิตงาโปเลียมระวังจุดยังเวลโทมนัวชวนอะไรเวลงาลมายาไรโปเรียลโลกันตับชักลำจูอรุณริเลตารักรักไม่เลอโทมาชวนอุยนิงอินกษียมาเซอมักกตินปักหัดจูอุยนิเซจีกเวงเงรโอมานียาจุดยังทอมจูอันเนยฮาวโลทุ่งกันเอาลาจูขมาจวนทอริสุกโตไม่สีอุยันนีโลเวกจวนเองมุนิตักอันนี้ไงจุกริงตัวกันหน่วยละมาลานิเซตูมาอนุมโลวะทอมจูอมจารบกสีเท่าชัวกินตับลำทอมนาจวนกับเฮียก็เลยจวนกับวัชนะมาเซเองมามุกันนีโลวะปนละมาชัวกเลยกันบุลเวลอินหน่วยเตโปจุกันชุนกัวละมาเซอุยโมทิลดังเอ็งมามูจูกันในตามีลงไม่นิจูกังไอจูอัชเทยดังอังเหลาเนนอินาจวนลูตินขุมาจวนกมุเมงตะการมายากันอินหน่วยเลยอินชุงอัตจวนทอมเอ็งมูจูอมตาเร่งมายามาเซมักตักไม่เฮียนคอฟีงจารัวเวลาจวน
chu thomom zong zong chu are vel tamak mai ni chu kanau chu zinga chuan zanlama aum dan ka zo chuan zunjung pon lo thomi lo hi lo ni ram hoi na thonge ya chuan ka nga ya ma se khamizan ba kha chu miran ti boi le tami lo wani tin kathil ton dang hi hansui chunjom le tamoila kasoi dong khan ke hi thujiak mi kan lo wa longai thatu te po in mi hria thiam na karon dil non le mol mol ani e chumi nu lok ti maila kum thum lai liam le nuwa chuan zan khat chu kamut pa chuan zan danga ka ngai tu ngai lo chu ka ngai tua kamut muna chuan lo om lam chu ka ngai tu tlat pe ka chung thil lo om pui pui ka ngai tu lai chuan ka hriat lo karin ka lo mu hil dei maya kamu manga chuan kamut hlima ka om danang chi khan ka lo oma chuti lai chuan kan tu ber chu aronin hong ringot mai karen kan ofik po chu aron eng ringot mai boka maktak mai hian reilo te a aron thim le a ti chuan aron eng le ringot mai thina lai chu hanop katuma ko thei ta reng reng lo mai ama ka ngai tu chu a thleng dik ta ni ber chuan ka hria pusang thang bunga thla ka ni hi tiri chu ka benga chuna cham tutlut mai bok ama la chu ka mu thei der lo le nga la ka hlau lu tuk chuan lu kham chu tu bera chuan ka pai ta ringot maya ka lu kham wanga chuan ka ngai dewani ma se ka bula chun ala ri reng tho sia ka hlau lu tuk chu ka au ta wak wak mai ka thei top chu ka au po chuan ka o chu a chuak thei der lo le ngal chutianga hlau le thlaphang taka kom lai chuan kanau chuan meron kai har ta hlok maya enga tinge iban room na sa em ve aron ti chuan kamu manga ni ti ka hria chuan kalom lu tu chuan kanau chu kapom taringot maya ma se kanau kanin chian nak chuan kanau okong alo ni lo ram huai mi pa nar sei ji zet khabedo de umai hi lo ni chupa chuan kanbul aron kalvero alo tia ka hlau lu tuk chu ka tre chuwa ko bak mai chumirwal chuan kanau chu kamut nga chuan aron tlan phei nga la kanau wina meron kai tho chuan kanau bula chuan engting nge ka om ka ti nga lawata kanau chuan yaw wak waka I thu soi hria thei si lawa I tong le wak wak thina min timang anga lom ti na soi ta ni kanau chu athla po aphan mel ve vi umai amak ka ti kha ka thil ton kha atak tak ani nge kamu mang jok po ka hre thiam thei lawani ber mai puram nga ka thil ton kanom mun nge dik tak hi chu manipur lamania ma se kan nalam thila wangin aizol lama hian kan chung kuain kanom ta hriani aizol veng pakhata inlu atur kan mu ve hlawa kanin beng bela kanu le pa hi nitin na kalan nia trum khat chu zinga kanu chuan ma taka meron kai thowa mitnuai nuwa nuwa chung chuan minwan kai tho ma ve tin ka phun nuwa nuwa mai kanu chuan thinrim o deuh hian thola erong te bolin inchung nok te hi lo ti fai vela ipanin bazara kan chhuwa ngai aron ti baklar maya ti chuan peilo deuh chuan ka tho chhuwa ka phun po chu ka phun chhun zom ngam to lowa kanu te po chu ka tho nuwa chuan an chuak zui ngal maya nau pakhat ka neya aniero ka tho ma de chuan alo tho to ni kan kom thlanga a thianu kom tur chuan lo chuak dei to hi lo nia ti chuan keipo baru ma lutin kain phi faya kain phi spai zo ve le a chuan cha chum tur chu ka bua sei nga la ka chuang kai ve ngal moya ala ma thobe tin khuma chuan thon thu chiar pain ka tluza le tamai mayani khatia khuma ka tluza le kha kamut kha alo la chuak si nen ka lo ching le sekamani to ne chuta chuan kaw ma hian thil ri tak mai hian min de lang hian ka hria angka ti ber chu enge molian tak hian min del betang hian ka hria amai ro chu kanawran ho hian min fiam ni tura ka ngaya mentuma thokan kan tum chu ka che thei ta reng reng lo mai arei tial tiana ka thok chu aboi ti ti tamaya ka thi to don ani hi ka tia
karil ruin ka tong trai tamol mul maya thok le khata ka har chuak ta hlol maya kalom ngei mai kamu manglek chu lo ni kalom zia mai kha pathian he na chon lom thu sei ngal mol molin ka tong trai tamol mul maya he ni hi kum thum zat chu kan lo lum ve ran to ni thom sei dur po om nu la zan ria thlang lampang bang ron ru ri thin te in chunga tangin tui chia an layang mai te hian aron ri tharum rum zela amai ro chu soivek sen ni lowa thenom te kan zo kwal chon heti hian min hrila karu ma ngei mai hian in nei tu te an pi ber kha aum thina chuan kanin chunga ngei mai hian alo boral to lo ni kanu lo ho chuan ka hrila kanu chuan chu pitar chuan alo thut bet che ni yang min tia he ka thil ton ni hi thil lo om zong ani lo ma se amak ka ti ma wang le ka thil ton ngai lo ani awangin in thiam lo takin karon tar lang ve ni ye mun ruwa ta thil ton ama sain hetiang thil lo om le ton hriat lampang hi ngai nom ka ti thine ema he ka ton hriat nei ve hi keima mai ni lo kan riana om zong zong deuh thoina kan hriat ania chu thil chu karon tar lang ve do na ni trung khat chu thalai hian ru thakin luya hian kan thian howin kan kala hemi tum hian mi som pari lai kan ni nge nge kan lui kal na hi ram noi tia po akam vel wadar ngai lo ngo khup mai hi niya thal kholum lai ni bok nen alui kuang vel po adai nuam se se viang maya khuwa tanga mel ru vel lai hla umania heluya hian phaizol pani lian ve tak tak a uma kan khomi te ta ve ve niya hemi truma kan lui kal truma po hian phai thama chuan kan ria ka thlam hi in nai te te sakania pakhat zo ka hian mi pasari kanoma kanom na thama po pasari tho anom ve bok kan thlamom na lama hian tui kan la thlenga kanom na lam zo ka chu nei rong kan bola thlama tang chon lui chu a hla lo hle maya kan ria lu ta ya chuan kan roken te po kan hlap ngal veka kan tam tham nen an ne po kan ne mel viau mai dar ko thleng vel sanga chu kan han vai china kan chaw ve nen chumi zan chu kan ve duam vak du lem lo dar som nulama chuan intifai zo to in kan muta hloma kan mut nu dar som panile achan ve vela chuan mol tu omang mai hian ka harta hlol maya kan thian pa hau thom le kan riana thlam atanga zuang thla thom chu ka hria zom ngal chat maya an mut na thlam na ma chuan kan tlan khoma han ki le talukila kan mut na hi achuat kan mut na hi chuata vikania rizai pakhat chu mi pani zelin kanin zona thlam hi asang lutuk lowa fit nga vel ora ka ngani ome ti chuan kan thian pa zuang thla chu thlam noya chuan lo mu than to mai a hlau hle ni ti hria takina khor dar dar maya amit mengte chu a boi deuh nak mai bok a meng sen deuh ru mai nen a mel chu anel om lo sa nen va poi pui chu a hu phurom khop maya khati lai ta khachuan a thil mu le aton kan han zo chuan a hlau lutuk chu a kha te kha a chi vek ni mai hian ka hria rewak lo kan nga nuwa kan han thlamuan tak liam liama chuan an thil mu chu hetiang hena soitani khatia kan mu kha dar som pakhat thleng vel chu thian te honen kan la ti ti hloma kan chaw deuh nen an mu hil ta sap sap hlom ka thian te han mu thil nuwa po kala mu hil ve theilok lowa zan lai vel ani to ngi yang lui kama ron pen chho thom hi ka hreta tlat maya kan zinga tangin tu ma chhuwa kanum lo ti ka hre chiang bok si mian lo kal han ti do ni la chungang huna lui dunga ngot noi ron kal ngot thu chu aumin ka hre chi a bok si lo lui kama pen thom ka hriat kan ngai thla chiang ta deuh chu a thoma chuan mihring in tui kan han pal ri thom ngei chu ni tlat maya thom chu kan riana thlam lampan chuan a lo chho zela alo nai deuh nuwa chuan a ding ta ti hriat takin a thom po chu re ta mak maya kan sangha buak rui sa chu a dapani ringin thlam tu ber atang chuan
ถมตบนลายจนเวลจุกันหอยถาภาษาตักไม่เฮียนไม่เราทีรเวเรงไม่เรานี่อาสานเสียไม่จูปัดลิงปัดนี้อินจไม่ปอยเห็นสร้างจอกเฮียลโอเมกาจุกเอ็นเจียนจวนจูป้าจวนเจียงตักไม่เฮียนไม่เราเมลเลดกุรมายาขัดเตียงกับมุตาข้าอะไรเราเด็ดนัวอาเพทะเลหัวยาข้าเราลุตุกจูก้าวชดมายากาจวงทัดตักงาลักทำหน่วยเฮียนกับมุตปนิฮัติจวนอามักกันติลมเขรไม่มีดังโปจวนอันหันสวยนักจวนจูถมจูเราเชเวปุอันเราอมเงียกันเชียนป้าอาหันมุตัวเฮียนเท่าเลนซาลวะอามุดนาจังเฮียนตุกเบรหันหนเพยเฮียนจูป้าดินนานิยาสวยจูอลังเจียงวิวไม่บอกเฮมินัวเฮียนสีราปุอมุงามโตลวะกบุลาอาลายลียาจวนกันมุดตีร์ตาริงุดไม่เนเฮมิจานาเฮียนกันไลวาชักเงียอากิลเบรมูกันนิยากบุลมูฮีมุดตุยเราจานะในง่ายเราอันเตียงจีนิยาจุดเตียงกันหันมุดเลี้ยจังอะไรเราเตะอาจวนกันเรียนทำบังเตจูอันรอนหัวเงอันรอนจูมตีโปรเทียดเราเฮียนอาริเดวดดมายามาเซตูมาจุกันช่วงดูเล็มเราลงเฮียนเมรอนวมตามายีเมรอนวมนัดจูกมุดนัดจุงจังเงจวนนิยากะหันเอ็นจวนอินจุงองจังจวนมิโลเมลเร่งไม่เฮียนกะหันมัวมาเซกะมิดกันนัวยากันเอ็นเลจวนมิดนิอมตักจูอโลโบเลได้โตมายีอินจุงอาจุนกัลกวลริเดวจุกมายาจุดยังจวนมินติบวยจันขวดชักไม่นิจูอันนี้โปอันมุดอนบิกโลตีน่าฮันิไม่ตีนกันไลวาร์ตชักมายาอัตุกาจวนนิเลงสังหากันตับนัวกันพูดขบกันมันตากาจวนไหลละมาจวนกันโหตาวังไม่นี่เองติกุมเงกเชียงแต่จิโลวะกันหูเขาจวนกันนินาจวนกันข้อสเบียกะป่าฮีซุมดงอากัลกวลชินลายนี้วางินเรยตักอาจินเบาเฝ้าชีนะอาจังเพจวนทิ้งกลางขลียนเดวเตจวนจันนี่ทุ่มไล่เตหันเรียกะกันหูเฮียนอันมิงินโลละมานาทอตัวเชเตในเวทีนะกันหูนาวฮิปฐุมกันเนียกาหูฮิมิปานียนาวไม่เชียกันละเนียกาหูเฮียนกันหูนาทอกโจอาจุยเวทีนะเกโรกันเอาเนินชนินละมาเอรองเตโนโบลินกันโลอมเวทงะเฮอินกันอมนาฮีกันสักทาร์กันลินโตกะชากันลินโตกะอัชเทยังเบรกันสักเวนียมาเซรินาอินอัลวอันวมลาวเรียวมายาบรวกโจอาเองมติเชอมตัดมายากันอุปเฮียนกันอินฮีกอร์บุลในอันนี้วางเงนีบรวกเจเวลฮีดอนซอนฮินวมลาวเรียวไม่กัสเรียติเวฮีลเงนีเฮกันอินสักทาร์กันลัวจังทัศริเจนโซนฮานิโตโอเมเขามาเฮียนจันไลเป็นนูจิงลำตัวเฮียนทอมักปุยเสียชินถูกันอุบุลาจุนัสโซยาจุมีสวยริกจุกเสถอยปิกาเกล่าอโดยเจ็บจีกลาวนีเนนกลาวรูบิอมายามาเซเลลมากันเอาเนนกาวเนนกันอุตคุมบุลมุฮาวเวกันยาวางินกลาวนับโอจูอนาสเตจิอัมบิกลาวะมาเซจันขัดกมุฮิลตุยไลจูเองมุนิฮิยันก็เกิดหน่วยฮีอารอนจูดกติโดนเงอารอนไทยกติจอกโดนนี่ก็เกิดหน่วยจูอาจับเฮียนอารอนจัตเนวเนวมายาจุดยังอารอนติจัตเริงจูก็หาเชียงตาวิวไม่เล่อากิลลมมูติตะกะกริใจสินไลจูก็ลิมเดวตกมายาคุมงลำก็เกิดลำจูกันเองงาละมาเซเองมามุกันในจวงเราไงชัดเรานับปกันในจวงเราว่ากมุดทิลจูอัชัวเดวตัววางชวนกมุดทะเลมายามาเซรีโปเลียมอมโลเวตีอาชวนก็เกิดหน่วยบุกจูอามาไอนาซาเฮียนอรันทายจะเลตมารมารไม่เล่กะโลชิงซึกมันนายนก็หาเชียงเล็กเขรมายารังเดวชวนกระทุชัวงาลสุดไม่บกกระทุชัวรัวชวนกันมุนตูเบลทังละมาเฮียนเองมุนีเพวไว้ไม่ฮีก็จุกมุมันรวยยาเกมาชวนเหล่านามักเดวไม่เฮียนมินมานะก็ขดติตามายาเขามุฮิลายจุกันซอยหาระเขาชวนเองนี่อารมณ์ติงาลวะตาเกจวนอขดติชวนกะเหล่าลุตุก
alaya khan kalau mu mai te ang ka ti taringut maya kau chuan enge nia enge hlau turom antia ka soi theilo kanau chu kan soi hara mutna in thleng ka dila kanau po chuan alo phalve mai boka ti chuan alaya chuan kamuta ni ma se ka hlauna chu are hlei thei chuang de lowa kau om ngenga ko pa chuan kamu hi le ta chu tianga kan mu hi le chi chu rei polan man lawang tia chuan ka ke pha chu a thai po du tok to lo chuan ka ke hnuai chu tuimuni hian aron ham ton mai le kau chu ka au ta chul maya kamengam to lowa kau ma chun ka bei tlat maya ka ke chu ka leng wak ringot to maya kau chel chul ringot to mai ne chuti lai vel tak chuan thom hanri ruka hanri thum le dupri chu kan hria kanu hiron tlan lu ta kan har fai ta vek mai le kanu chuan enge ni ta arun ti chul maya uma ma chuan kan mun bula son thom enge muni hi aum reng maya kan thowa kan han ena ma se tu ma kan hu bok si lo ati zorwal chuan tablama chuan thil hanri dup thom chu kan hrele ta kau ho chuan kan tho chua ka ma se tu ma mu kan nei lo kan mut na lama kain herle le chi chu kan mut na lama hian tuimoni kalphe woi ka ba muwa ka tre thota ma se bang chu akal tlang nge ni don ni ka mu chun zom ta hau lo mai kau chuan a thom hria chu zantir tang a hria to thua soya ke po chu ka ke hnuai thai za thin tu anom thu ka soi ve boka chumi jana chuan kan mu hil tami lowani kan tlaiwar ta thak maya atu ka chuan kanu le kauma mate chu thenom te nan leng lu ta thenom te lo thil ruk dan chuan tuna kanom na la ya hian in nei tu te phapa no pangjok aloin ok hlum to lo ni ke phe chu khom ngam to lowa ria chhona tu re hi ka zong fo thina kan thenom te na chuan kar khadvel karia nuin kapu te lama in bom lut le ro in ken son pheya anu da wa chuan kanin chu abang te han thria tu ka an hong dar veka chumi nuwa chuan thom chu kan hrengai talowani thange ram huai bai si muana kumsang ni khania april thani ani takero ka hreta chi alowa tuna kanu puini tani na kanin zui ve lai hi nia kani nei ma hian an khuwa chuan ka thian panin kan kalveya hetianga an khuwa kan kalna chan tak hi chu apa ten min mo ve hrim an du wangani heti hunlai vel hian kanu te in pialama hian in hi ala tam lo viang maya in thum vel chawan la oma chutakara anin pia mai mi chu kan kalni taka chuna lo borala kan kal fulawang reng khop mai an mi thila chu thalai nula kumsom ni mi chawala nia an soidan phei kha chuan tual thi ni ome a thi chan dik takero ka hriat fum fe lo wangin soilang talo mai la an soidan chuna bial pa ni nan in chena chumi aril runa jana chuak chu alo holowa zinga arwang hi an mutamai ni ome chubak engma hriat ka nei ve lem lo bial nu te khuwa kal tana pham chu mithiram po kha kalo ngai sakte chiam lo te po ni ma na le kan nu te na chun ka thiam pa nen chuan kan thlenga kan chaw ve nen jana chuan leng khom lo chon ma de taka kan muwa mut po kan mutui kher mai kan thlen ni atanga chiara ani thumna jan chu enge moni ka hriat ne kamu hil theita tlat lo maya boruak chu alum de pup mai hian ka hria kamu te chu kain let mai ka thlan te chu aron bol le trek reng mai boka mu hil thelo ta chuan eng moka ngai tu ka na sa viau mai bok achang chuan ka thilei wanga ni te chu karing de urum thina kanu te ni hi motor kong pui bul an chi ani lo tlema pe thlang de hlika in thum na hena oma aloi le ne ro anwa minarem viu mai thong du berte omna ni wang te poni ma na le chutianga mu theilo na chu ka tho chuwa ka thu thlenga te chuan kan thu le ren ron thin
ka thian pai ro amutui ti hriat tak mai na la hnar su ka ke ro lung ka ti wange ka thlan ni hi ka chalvela aron bol chuak ve tok mai mu hi lo to pila ni mai lom ti pain ka zia le ku ba kala luka pon ma chon ka te chuak ta heti hun lai vel hian jing lam dar khat le chan ve lo ri towa chaklam pang kong puya motoron tlan le zau thom ti lo chu thom han ria tur dang wa ka om lo wa ka thlen nia nula boral ta te in po kha pona han chua chi chuan aba mu thei ngal mai boka zanlai te hoi tura chuak chhoda chu ari nine pon nam chu alo nuam reu phian maya thlefim chu athodeu her mai chu tinga eng mongai tu pa kong pui dung vela ka te lai chuan khoi tang lo chuak nge ti po hriat lo hian mei che pakhat mai tlang thang reng tak mel fel deuh mai hi ti sa sen le ke kor bol deuh tak ha chung hian alo chuak no maya ke la bek chuan awan chelo rewe ti mel chuan kalo mel ve rengot mai kalam pan chuna ron phei zela chuti lai chuan kong pui chak mi na tang chon na samang kheng mai hian ui chu an ron bau tuara chunu la chu ui chuan an ron ngor le chur mai thin ke ro chuan nga wa kalo ngai lem no wa kalo en ve ngar ringot mai ma se chunu la chu min muang poin om chung no wa mi ron nei zela kanin kara po patling hlam ni velo chaw om tawng ti a chuan chunu la chu tungai ni tunang jing lam tua enga tingai chua kalau ti wata kalau na polai de na sa ne ka soi zorwal vel chon ka taksa chuan arol kal tlang tamai ni chu kamur chuak ngal uai thei ka rim deuh chuai mai boka patling than kin to khatiang taka hlona na sa takina min man ta chu kain her luka ka thlenin lampan chuan ka thei tok chuan ka tlan thali ta nga la in chunga ka lu tu te chu ka ri deuh rum to mai ani ka thoma chuan ka thian pa le kan nu ka bial nu khati lai ka bial nu le chung te chu ka ti har vek mai le ngal enga tingen ron ti sap hlom mai keila ka khona salu tuk chu ka sai hlok to maya engma ka soi thei mai ri lowa chuti lai chuan kong pui lama chuan ui bau thom le zo te hur ram thom chu arina sa kher mai kongan bulom te chuan makan tinan tho chuak vekani ome atu ka chuan keipo tuk thonei ma hrita chuan ka har chuak thei rama kami mu chu mihring ani lo thu le ka taksa po apal tlang vek thei thu chu ka soya ka thu sei ngai thla ho po chun makan ti in ram huai lampang ni lovin thla ni chu an ring hloma champo cham rei to lovin kan kholama chu tu ka chuan kan hole ta wang mai ani arwang nu ka tuna karan soi tur hi kapu min rilania atak nge thil thleng ni na soi bok ama kapu hian tuna po min la dam puya he thil hi anno pan lai an khuwa thil thleng ni na soya ama kinara thlak viu mai bok kapu te hi anno pan lai chuan chua zol khuwa anoma in somriat vel an ni ve ome an khuwa chuan tuilan turan nei thattok lo wangin pun lamain kam laman pan hret thin ni na soya engpo ni se kapu ina soyang hian karon da mayange kanno pan lai chuan ram huai le trau te thla tiang vel te hi soi tur khaum nuk maya kannu le pa te huna phei kha chuan ram huai na aman thlabial zana thin thlai ma tiang chi te po hi anna tam thin viau ni nan soya oi po kanoi thin khop mai keini no pan velai po khan chungang ram huai tia te chu kan la mu ve zau thina kan no pan lai tho hian kan khuwa hi in somriat vel chau kan la nia kan tuitlan hi a thalo viau maya thala phei chuan luite tui choi te hi langai thina chutiang te ni wang chon kan khuwa chon pun kan har sat viau maya pun chu soilo akha tok hian pem chuak hi anom vele zau thin zo chutianga kan khuwa in hun kan man chho ve mek lai chuan tum khat chu kan khuwa chuan parol pakhat hiron pem lut ve nu maya aron pem lut ta chu khotlang po chuan kan lo lomin kan lo ngai ven ve viau mai a in tur chen chuan khotlang in natlang chuan kan sak saka ama hi
aron pem lu lima hi chuan lapa walai ve tak mai ni pate lo takania a mel po a chem em san lo bok angoi choin tuma po hi kom ngai lem nowa aina leng lu tero alo chhon thave maya no panglam hi angai na lo viau mai bok na thok tura chuak ti lo hi chu pon lama hi na chuak ngawa ngai me ulowa chu tianga kan kho om ve reng ta chuan zan lama hian kan kho ui ho chu an bo chu chu a zela he parol ronom ma hi chuan ui hi bo ve thin bok ma se he tiang takana sa hian an bo ngai lem lo kumu palam thil chik deuh hlik te chuan chu tianga zan lama uyan bo ta chiam thin chu kan khuwa chuan thil thalo tak kan ma chon ngei donin an ringa kum khat ve lai om nuwa po chuan zan lama ui bo thin chu angai ringa zan lai ve la hin na satak hian an la bo fo mai kan khuwa chuan enge ma kan tok ta lem lowa ma se mak tak mai hian kum ma salama kan khuran pem lut parol la pa balai tak mai chu atar so tar yau mai le mi po chon makan tinan soi du biau hlom maya pa ho chon om dan chu diklo riu nan ria enjoy chu thai nan reta ni chutianga aruka enjoy an rata ka chuan chu parol enjoy tu tur mi somjinga chuan ka pa po kha telveya chu parol an enjoy na chuan tanta ain vela chuan an chang ru thina azan khatna tang chuan thil mu chuan nei danga la chu parol chuan in chunga tang chuan zan laia chuan ruang pakhat mei cherwang ni ngei tur hi ron nuk chua ka dai lampan chuan nuk zela ui ho chuan an bau chu pa chuan an zui ve zela kapa te po chuan nunga chuan an zui ve zela ni khwa nu peldona chuan kapa te chuan num ta thut maya ma se om nan va thlen chuan engma mon nei ta hau lo maya khonge imi nu mei chia kha an han ti chuan chu pa chuan tuma ka nuk lo ka dei leng don ani hi alo ti thave maya tuma an mu ta boxi lawa chuan makti tak chuan an let le tarigot mai ani chutiang chuan kar khat ngut mai zan tin an chang ta ji maya zan laia chuan ngai te hian mei cherwang ni ngei tur hi ron nuk chuak ji maya ma se fia thei ani lowa ambulance thlen chuan ami ruang nu ni om tak chu alo bo da zel maya makan tin chuizui tina po chuan an tin talowani amak chuan ti le maya chu parol chu an tri pha hlum viu mai bok a thatel hian alang upatual tul mai le ngal chu tianga upachakta chu kumni po aronom tlin ma chuan asum huna chuan thina thanom te chuan an chhar taringot mai ani heta arwang an chhar hian alo tar to viu maya a mel te chu adanglam viu to mai bok putar kumsom ruk mi ai pon alangu pato zo ka ma se ama kan huiliam atang hin mak tak main kan khuwa chon mal som na kan tong ka ti mai kan tuitlan te chu a thai ema thal baek chara po chuan kan mang se ngai tamiu lowani kha ba kha ruang nu ka tin aming huwa ma se kan khotana mal somna ron thlen tu a chuan kan ngai thewani